Awle, thlirtute in zava in chibai vek ule. Tun tum video kan thlir ho tur chu a danglam deuh hlek dawn a, chu chu enge kan tih chuanin hei zaithiam Maruati a then chuanin kan a tam zawk chuanin kan hre theuhin a rinawm a, gospel artist Mizo hmeichhia Pathian hlasa tawh zingah chuanin thiam ka tih ber te zinga mi a ni a, a zai a nung a, a zaiah a cheng a, a mutah a cheng a, a zai ngaihthlak nuam em em mai thin a, tun tumah erawh hi chuanin hei a rawn sermon tlat mai a, Pathian thu a rawn sawi a, a sawi thiam ang reng khawp mai a, ka rin phak bak i ti mai teh ang, a thusawi ka la ngaihthlak loh vang nge phei chu ka hre lo a, a thusawi a thiam ang reng khawp mai, a sermon ropui tak mai hi tun tumah chuanin han thlir ho ta ila. Ah a man hlain a hlawk thlakin tih ve ngei ka ring tlat a ni. Engpawh ni sela Maruati thusawi ah la ngaithla lo te tan leh ngaithla tawh te tan pawh a hlawkpuina in chan ngei theih nan a thusawi a sermon ropui tak mai hi engpawh ni sela tun tum atan chuanin in ngaithla ho phawt mai teh ang aw. Nan dam chiau maw? Falam ṭawng hi ka thei bang tlukin ka sim ka sim thiam lo. Cu ruangah cun in ngaihthiam u ti kha hmaisa bik ah ka sim duh mi a si. I pick up a lot of languages. I started speaking Zomi and I pick up some words of Halkha and then of course Falam. And I speak Mizo and I speak a little bit of English too. So once I reach in here, you know, I speak different, five different languages. Not even speak. I started learning different languages and I'm confusing right now. Confused lutuk. A buaithlak khawp mai. Falam chung kha ka pick up hmasa a, Hakha church ah ka va kal a, ka tawng hman kha Halkha tawng emaw ni ka tia, oi Maruat kha chu lai hawl a si lo oi si maw ka ti, ka surprise lutuk a, enge ni enge i sawi Enge i sawi i hre duh em an tia a, Falam Falam tawngin i tawng an tia a, sorry ka va tia maw. Chuan hmani ah khan CEBC ah Chin Evangelical Baptist Church khan 25th anniversary khan hmang a, ka va kal a, min lo min lo bia kha Zomi church atang ka kal zo chiah bawk sia, I puar em i puar em an tia a, aw gimlua ka tia a, ka puar lutuk ka Zomi khan ka chhang a nih chu, ka tawng zawng zawng kha a rawn chhuak kha maw a dik lo vek, ka Mizo tawng pawh dik tawh lo a nih chu, a buaithlak khawp mai mahse here I am speaking a little bit of Falam you know, I'm so happy to be here. Pastor te inchungah pawh ka lawm lutuk tih kha kan sawi duh bawk a nih chu. Tichuan vawiinah hian sawi tur ka ngah lutuk aw, sawi tur ka ngah lutuk a, ka sermon zawng zawng kha hun khatah hian engtin nge ih ka sawi ang tih ka hre lo, amaherawh chu chanin rak pe hi ka lungawi tuk ih hun khat pawh ni se A pawi lo. Aw, hun khat pawh ni se, hun ka neih hrim hrim kha ka lawm a nih chu maw? I, tichuanin vawiina ka rawn englo tur kha bulletin ah khan in hmuh in ka ring a, ah, suahlannak a dik em? Aw, khami kal chhuahna chungchang kha ka rawn sawi tur ber a ni a, chumi hma chuan tawi te te I min hre lo pawn in awm mai thei aw, in min hre lo deuh deuh vek zawk ang ka ti nge aw. Chuvangin self introduction tawi te kha neih te pawh ngaiin ka hria a, i H Lalrimruati ka ni a, ka hming pum chu Maruati Hnamte te a tek kawk i tih kha chu Siapa pawn a rawn sawi a, ka hming a ni tho mahse ka pu min koh duatna maw, ka pu hian khati tek kawk min ti thin a, ka pu hi Burma ah hmanah i sipai in a lo awm ve tawh a Mizoram atangin chuanin sipai engtin nge ka sawi ang sipai dinhmun kha a tha lo ang tih rinna leh hriatna kha a nei a, a bang ta a Mizoram ah an chhungte zawk awmna avangin an let leh a, ka nu erawh hi chu a piang hman Kan nute unau an piang kim hman lo a nih chu. Chuvangin kan history ah pawh khan Burma lam kha chu a awm ve reng reng e. Tahan leh a chheh velah te chuanin an inhlui te pawh awm ve San Miao aw San Miao ah te pawh maw khang te kha a ni a, eng pawh chu ni se ka va hre thui chuang lo a. Ka lawm. lawm e tih kha kawl tawngin min zirtir a, ka thiam thei ngang lo a chizu chizu ka ti a. A bak kha chu kawl tawnga min biak min biak chuan mati bu ka ti leh tawp a. Tha kha zawng kha a ni mai. Kawl tawng i thiam em an tih pawn kawl tawng ngatin mati bu ka ti a maw? I puar em an tih pawn mati bu a ni mai a. I ril a ṭam em i chau em an tih pawn mati bu vek a ni. Kha kha ka kawl tawng thiam zawng zawng ka rawn hmang nghal a nih chu. Umm chung chu ni a. Chuanin i ka rawn sermon tur hi US ka lo kal tawh hnuah hian Pathianin i min pek ka thinlung a lian em em a nia, sawi loh ka tum pawh hian ka thinlungah a lian tlat a nih chu maw, a lian tlat a, chuvangin ka sawi lo thei lo thin a ni. Chungte pawh chu i vawiinah hian ka sawi chhan tur aw i kha kan sawi lang hmasa a ni. Champhai electric veng kan ni a, Champhai chhuak kan ni a, kum 70 vel ka awm tawh lo thung a, kei hi lehkha zirna vang te, hnathawhna vang te, chumi hnuhnuah rawngbawlna vang tein i Champhai hi ka haw leh ta lo a, aw lehkha zirin ka awm chhuak a, Aizawlah te, state dangah Vairamah te ka awm a, ka haw hnuah hna ka thawk a, kum thum full time job ka thawh hnuah full time a rawngbâwl turin sanghnih 19 khan ka inpe a, chuta tang chuanin rawng ka bawl ṭan a ni tih te kha kan sawi duh a, theih nge ni thiamna lamah te khawvel lamah chuanin langsar a sual tih ah khan ka va tlan em em lo mahse khawvel lamah ka tlan nasa lutuk a aw eizawnna lamah te ka tlan nasa a kan chhungkua ih hei dawmkanna kawngah te maw ka tlan nasa em em a khawvel ah han ka tlan a nih chu lehkha te ka zir a a ka zir nasa lutuk a maw ka nu in a tia aw bawihi i lehkha zir ang tuk hian mi hian lehkha zir se i unau te pawh hian zir se An duh dun ni thei ang a ti. Lehkha ka zir nasa lutuk a nih chu maw? Darkar hi engtin nge an sawi? Nai, nai a ni lo. Nai, Nazi, aw, nai nga han ti ve leh ringawt ka tum chu hei. Aw, a dik lo tih chu in hrethiam ta rawh. Nazi panga a mi darkar nga kan tih dawn chuan aw, vawi khat lehkha zir tura ka thut chuanin darkar nga kha ka thu tawp a ni. Lehkha hi ka zir nasa lutuk. Academic line ah chuan ka success tur a ni maw? Kha kha ka tum dan a ni nih chu. Chuvangin Pathian pawhin dinhmun tha tak tak min pe a, University Master degree thleng ka kal a, chutah pawh Pathianin hetah Master degree ah pawh kan University ah chuan pathumna min pe ni chu hnam dang karah te kan kal a, harsa em em in lehkha ka zir a, ka lehkha zirna tur pawh ka nu leh ka pa ten hah takin hna an thawk a ni. Chuvang chuan ka champion dawn ka tlan nasa lutuk khawvelah hian maw? Khawvela tlan kan tih hian mipat hmeichhiatna te, aa langsar sual sum eirukna ringawt te kan hmu lian mai thei a, mahse kei pawh kha khatiang ti miah lo khan ka tlan nasa lutuk a nih chu. Khawvelah hian ka inchiah nasa lutuk a, chu chuan Pathian, aa Pathian chu min rin loh tir chuang lo ve, Pathian chu ka ring e, mahse Pathianin min kohna leh Pathian ka va hmuh fiahna leh Pathian aw ka va hriatna tur kha A dang tlat mai nih chu. Hetah hian i wall lian deuh kha a awm a nih chu maw? Chu chuan Pathian min kohna aw kha a block tlat mai nih chu. Ka van tlan nasa tak em? Aw, tlan nasa tak ka ni. Chuvang chuanin ah Lalpan min ko nawn leh ta, kei chu 2011 ah naupang te ka nih laiin Lalpan min ko tawh. Mahse, ka kalsan char char a nih chu. Thil dang ka tihsan char char a, ka sawi thin chu exit sual kal lui char char ang ka ni. Heng laiah chuan tawraw America ah phei chuan vawi khat i exit sual tawh chuan a buaithlak vek ni lawm ni. I Noah's Ark kha Kentucky ah khan min kalpui a, kan exit sual palh chu maw minute 20 vel kan va tlan belh leh minute hnih velah kan thleng tur kha. Kan exit sual palh minute 20 a va han hlawk lo tak. Kan let lehlam nen chuan minute 40. Kei pawh ka exit sual rei lutuk a nih chu maw. Pathian in 2011 ah, 2011 ah min ko tawh a, mahse a ni lo lamah ka kal char char mai nih chu. Theih pa tawpin lehkha ka zir a, aw, hna te ka thawk a, ka ti nasa lutuk. Mahse rei tak ka tlan a, a let lehlam chu a rei lutuk, a vuak let an na lutuk a nih chu maw? Pathianin engah nge min koh tih te, eng ti turin nge khawvelah min dah tih te hi kan ngaihtuah ngei ngei a ngaiin ka hria a ni. Chungte chu a, ka la ṭan lo nia aw, sermon kha ka la ṭan lo a nia aw, keini ho chu kan a, zan khua khua ten tlaivar ten maw thu kan sawi a, kan ti ti a, kha zawng kha nia kan a lutuk i Chuvangin a vawiin chu nileng inkhawm ang u tih pawh ni ula nileng chuan ka sawi mai ang. A nuam ka ti tho a nih chu. Mi inah te kan leng a, Pathian thu te kan sawi tlaivar mai mai a, kan at a chhuah chuan aw. Kan aa thei hle. Mahse a nuam khawp mai. Chung te chu a ni. Tichuan, 2019 September ni rukah Lalpan min ko thar leh a, ta tang chuan ka hun zawng zawnga rawngbâwl turin ka hna te pawh chu kan hna thawk lo, jobless kha kan ni leh ta a, aw, a tharin rawn kan bawl a, tha thar zawkin ka hun pum zawk Pathian hnena hlan tur khan ka han inbuatsaih a nih chu. Chung chu Ka nih dan tlangpui a ni a, nu leh pa te nen pawh kan khawsa ho thei lo. Kei chu kum 17 vel chu ka nu leh ka pa kiangah ka awm tawh lo. Ka vak kual a ti hian ka zin reng a, America ram pawh hi heti hian mahni in tun tumah ka lo kal a, Seven Day, Zomi Seven Day kohhran Tulsa ten min rawn sawm a, i crusade nei turin July ni 24 zing lam dar hnih ah ka lo thleng a, a zan atang ka zai nghal a, zan sawm crusade an nei a, va zai nghal char char a, ka lu hai thei lutuk hi ka ngaihtuah let thei lo, a jet lag khan nasa lutuk a maw, chutiang chuan ka kual a, in kohhran hi kohhran 22 ka kalna chiah a ni a, tawng chi li in ka zai a, Mizo. Falam, Hakha, Zomi Tedim kan tih ang chu maw? Khami tawng khan rawngbawlna ka rawn nei kual thin a, thiam erawh chu ka thiam lo hle, ka thiam lo lutuk hi min sawm hun pawh ka hre ngai lo. A chang leh ka hming an lam leh tiang ka lo ding a, i zai hun a ni lo min tia min pawt thu a, tawng thiam lo chu ei harsatna hi a tam lutuk a, ka mualpho teuh mai a nih chu maw? Amaherawhchu Pathianin i. Min pui a, aw, Pathianin chakna min la pe zel a, min kotu chuan min kohna hmunah min lo nghak miau a, chuvangin ka mamawh tur zawng zawng chu a lo dah fel vek tawh a ni. Pathianin khawvel a siam khan mihring a chhungah a dah hmain thil dang zawng zawng a siam vek a, mihring mamawh tur a siam lawk vek a, Pathianin mihring a va dah thlap ang khan kei pawh min ko a, min kohna hmunah min lo nghak a, ka mamawh zawng zawng hi a lo dah vek a nih chu. Amen, Pathian a ropui ka ti nih chu maw, Pathian hming fakin awm rawh se. Chungte chu a tikhan ka sawi pah zel a ni deuh mai aw, i han chan dan te han tih dan kha ka thiam vak lo tha laiah camp te kan nei a, aah tichuan biakinpuiah te pawh crusade te hun kan hmang a, chutiang chu ka hun rawn hman dan a ni, camping leh crusade a ni deuh tlangpui e aw, tichuan aah ka zai teuh dawn a nia aw, kei chu zai tura Lalpan zai theihna min pe a, zai nuam ka ti a, ih. Ka zai avangin ka thusawi khan ka zai a hliah kha ka phal lo reng reng. Lalpan min kohna leh min koh chhuahna hmasa chu zai a ni. Aw chuvangin ka rawn zai teuh dawn a nia. Aw track pawh ka ngah lutuk. Mizo hlain ngaihthlak duh phei chuanin a tam lutuk za chuang ka nei. Track number zana kan tiang a tarawn nileng hian aw changin kan zai ang tih pawh hlauhawm e. Engpawh ni se Aa enge kan tih kha suahlanna kan ti ami kha chhuahna hetah hianin Falam Bible kha ka lo hmu a, ka chhiar thiam dawn emaw ka hre lo mahsengin ih ka rawn sawi duh ho hi point pathum chiah ih ka sawi rei vak dawn lo a chhan chu zai nen chuan maw a rei duh lutuk a tawi te in rawn tih ka tum dawn aw aa point pathum ka rawn tar lang dawn a chuta tang chuan kan lo inrin lawk ka duh chu Mahni mimal nun kan lo incheck ang. Umm. Mahni mimal nun kan lo incheck ang a, kan family kan lo incheck ang a, kan community kan lo incheck ang a, kan kohhran pawh kan lo incheck vat vat dawn a nih chu aw. Chutiang tur chuan ih he thu hi kan ngaithla ho dawn a ni. Ahh Bungriat. Suahlannak bungriat a ni a, bungriat atang khanin ih ka rawn sawi pawp pawp dawn a, bungriat chang 25 a ti fiah zo ang emaw ka hre lo a, Israel fate kha aw, Israel fate kha Pathianin a hruai chhuah khan ih Hei nge hnute tui, khawi zu leh hnute tui luahna ramah a hruai a tih kha kan thupui em em a, tiraw thu kan sawi pawn aw an hriawm a, ah sal an ni a maw, sal a ta Pathianin a hruai chhuak a, ah khawi zu leh hnute tui luahna ramah ram tha ah Pathianin a hruai chhuak ta kan tia, a ropui thu kan sawi a ni lawm ni, keini pawh helaiah ram thumna kan ti em ni kha US chu tiraw ram thumna ah kan kan sak loh inah kan awm a, ah. Kan chin loh, thlai tha tha kan ei a, thei ei tur zawng zawng hi kan ching mang tawh lo. Tlangmiina kan duh bik te kan an zawrh loh kha kan ching ve a ni mai a, a bak chu hah tak pawhin ramah hna kan thawk lo ni lawm ni? Kan chin loh tha tha pawh kha Lalpan min pe a, amaherawh chu chutah tak chuan kei pawhin ka ngaihtuah thin a, umm Pathianin Israel fate kha a hruai chhuak a, Hetah Khawizu leh hnute tui luanna ramah a va dah ta a, a hruai chhuak a, a va khawngaih ve aw, a va ropui ve tih kha ka ngaihtuah thin. A chhan tak kha Bible ka chhiar ka chhiar a, Pathianin a fiahna min pe nih chu maw? Min ti harh sawng sawng mai nih chu he thu ka hmuh hian. A chhan chu Exodus kha kan chhiar chuan a tir lamah kan chhiar chuan Mosia hnena Pathianin thu a va pek khan Pathianin eng nge sawi? Ka miten ka rawng an bawl theih nan a ti. Ka miten ka rawng an bawl theih nan a ti. An chhuah chhan tur chu rawng an bawl theih nan an awm a lo nawm nan ni loin an hrehawm em avanga ram nuam a pek duh vang ni loin A miten Pathian rawng an bawl theih nan Pathianin a mite kha hmun harsa, hun harsa atang ram nuamah a hruai zawk a ni. Hmun nga hmun ruk a awm. Exodus bung thum atang khan chhiar phei rawh u. Pathianin a sawi zel chu Mosia hnenah, Ka miten ka rawng an bawl theih nan a ti zel. E, ka mite ka khawngaih tawh lutuk, an khawngaihthlak lutuk, an tuar nasa lutuk, hrehawmna tam lutuk, harsatna an ngah lutuk a tih vang ngawtin hruai chhuak rawh a ti miah lo. Ka miten ka rawng an bawl theih nan a ti tlat a nih chu maw? Eheu, a va lo ropui ve ka ti nih chu. A va lo ropui ve mawle ka ti. Mak ka ti lutuk a nih chu maw? Tichuan Exodus bung riat kan en chuan chang 25 tang khan ka rawn chhiar ang a, Mizo Bible lo kha chuan ka chhiar chuan a nuihza thlak zo vek ang tih ka hlau bawk sia, Mizo Bible hi hmanhmawh deuh hlekin ka rawn chhiar ang a aw, tichuan kan sawi zawm dawn nia. Chang 25. Tin, Pharaoh chuan Mosia leh Arona koh tir a, an hnenah kal ta ula, he ramah hian in Pathian hnenah chuan va inthawi mai tawh u, a ti a. Tin, Mosia chuan chutiang tih chu a fel hleinem, Aigupta miten thiang lo an tih te chuan Lalpa kan Pathian hnenah kan inthawi dawn zuk nia, ngai teh, Aigupta mite mit hmuhah hian thiang lo an tih te chuan kan inthawi dawn em ni ang? Lungin min min deng mai dawn lawm ni? Thlaler ni thum kalah chuan kan va kal ang a, Lalpa kan Pathianin tih tura min pek angin ang angin a hnenah kan va inthawi ange a ti a. Tin, Faroa chuan Thlalera Lalpa in Pathian hnena in inthawi theihna turin ka kaltir ang che u, Amaherawh chu in kal hla vak tur a ni lo ve, mi ngensak ang che a ti a. Ka lo point out duh lai point number one chu chang 28 kha a ni. Chhiar ve kan tum ange aw. Chang 28. Faro in hla hla tuk tiang nan feh lo ding a si ahcun Bawipa nan Pathian hnen i thawinak pe dingah ram engtinge ramṭhing ramṭhing ah ka lo thla ding keimah hrangah thlacam aw tiah a ti ti kha nia hla tuk tiang nan feh lo ding ti kha ni ka sawi tum lai chu maw hla tuk tiang nan feh lo ding a si ahcun Bawipa nan Pathian hnen i thawinak pe dingah ram ṭhing ah ram ṭhing ah ka lo thlah ding keimah hrangah thla cam aw tiah a ti aw a dik deuh tho em sawi dik chu ka duh khawp mai ka sawi dik thei ṭhin lo a ni aw. Hla tuk tiang nan fe lo ding tih lai tak kha ni ka lo point number one chu maw. Kristian kan ni a, ni lawm ni, Isua i rin vangin i lo kal ti rawh a, ka va ti ve reng reng teng tih vangin tuman kan ti lo, Kristian i nih vangin vawiinah hian inkhawmna pawh i lo kal a ni. Ti rawh, tunah chuan tungah tunge zu in thin pawh ka hmu lo che u kha, zu in in hmel pawh a awm lo, zu kan in lo kha, engmah mi pawh kan rel lo ni lawm ni, ah mi chanchin chhia pawh kan sawi lo, in fil hmel vek a nia, in hmel en chuan in tha khawp mai, biakin chhungah chuan in tha khawp mai, in hmel a lo eng phet phet ah a ngil hmel vek in pu nia, mahse Kristianna hi. Isua ringa vanram kal nan chauh kan hmang a nih chuan you are powerless in this world. Chakna pakhat mai nei lo. Harsa ti tawkin vanram ah i thleng anga chu zawng chu Pathianin khawvelah hian kan chenna turin khawvel a siam a, nuam tak, hlim tak, chak taka awm tur. Thil thil siam chungah thu neitu ah min dah. Kan chung nung lutuk a maw? Mahse hetah hian Faro hian engtin nge tih? A, va kal rawh u ni e, mahse hla lutuk kal suh u. Israel fate kha an chhuah ngei ngei a ngai, an zalen ngei ngei a ngai. Mahse Pharaoh chuan, A, hla ka la phal tlat lo. Vawiinah hian Kristian inti, mahse Kristian nun dan pawh pawm tha duh lo kan ni nih chuan chawhpawlh nun maw, zakzeh nun kan tia hei ti hian zakzeh chung chuan ban phar hi a har lutuk a maw, a phar thei lo kan ti dawn chin ange, ka lam hi ni ringawt mai. Zakzeh nen chuan a phar thei lo, Lalpa hmaah a hallelui thei lo reng reng. Chu chu i kawl hnem lutuk, kan kawl hnem lutuk. Keimahniah hianin a heti chung pawh hian Lalpan min ngaidam theih tho aw. Thawh tan thawh leh velah emaw zu a in a emaw aw zan thlamuang tih zir tawp zan velah emaw inrinni zan velah in leh pawp Sunday lo nia inkhawm leh tho angai Thingrim nam kha hlau leh bawk si maw mi in min hria ang tih hlau chung chungin kan han tia umm a dik lo. Compromise chi ni lo. Kristian hi compromise chi ni lo. Sakhuana dang te tunlai khawvelah pawh ka sawi bawl bawl zel ania kei chu ka huai lutuk kha lamah chuan maw tuai intih te patil intih te LGBTQ plus leh eng nge kha mi pakhat pawh HDTV te a tih kha maw eng eng hi nge ka hre lo. An huaisen fe zawk Kristian te ai hian an nihna ang ang rawn lan chhuahpui, an rin dan leh nia an hriat dan an lan chhuahpui. Kristian te zawk hian kan lo compromise a, ah ni mai rawh se, a pawi lo ve, kan ti mai mai a dik lo. Chu chu i chanvo leh ka chanvo a ni lo. Pathian chuan kan zavaiin chhandamna min pe a, chhandam fate kan ni a, chu chu zalenna lo thleng hi kan ta tur a ni a, chumi chang tur chuan Kraws-ah Isuan a hlen vek tawh. Kan chanvo chu kan zavaia zalen hi a ni tawp mai nih chu. Va inkhawm ve zeuh zeuh a, thil dang sim duh sim thei chuang si lo maw? Helaiah thil dang vei lam a ti, ding lamah aw Lalpa ti tho. Helamah khawvel vuan, helamah Lalpa ti. Thih dawnah chuan vanram kal ve duh tho. You are not powerful at all. Mi pawh tawngtai sak rawh, an dam an dam mawh viau ang. Powerless ringtu, powerless Christian who never walk with Jesus. Chung chu i lo ni nih chuan biakinn ah chuan i hmel a tha phet phet, i chhuah rualin i dum vek. A dum kha sual tihna angah ka rawn hmel dum kha ka rawn sawi lo nia, in hriat thiam ka ring. Chu chu ni, kal hla tak tak ngam lo, hetlai chin vela rawngbâwl, biakin chhungah chauh ringtu, hnathawhna leh inchhungah hallelui thei lo nutling ho te kha. Hmeichhe ho hi thil sawi an ching kan tia, tunlaiah chuan mipa pawh an ching tawh. Mipa hi enga ti nge? Pathian an puiin mihring min siam a, enga ti nge aw heti em em hian tiang tur hi chuan Pathian min siam pawh ka ring lo. Siam loh dan danin kan awm. A mak ka ti lutuk, social media in hmu thin ang ti rawh u, a van mak em aw. A chhe lam sawitu chuan mipa. Chhiar a va en ila, an sam a lo tawi in la mipa deuh chu an ni ve. An mizia chu hmeichhia ai pawn an nep. Sawisel tur an zawng reng mai. Tak tak a nia. Feminism vel kha engmah ka sawi lo a nia aw, hmeichhe lu mipa, mipa lu Krista tan ve tlat ka nih hi. Kha zawngin ka sawi lo. Feminism lam, equality lam ka sawi lo. Bible dan a ni lo a, ka pawm lo kei chuan. Ka sawi tum chu, Pathianin min siam dan leh zalenna leh chhandamna pek tawh kan nih ang hian kan nung chhuak lo, enga ti nge tih kha inzawt ang u. Chu chu ka point number one a nih chu maw. In kal hla vak tur a ni lo e tia Setana hian i Bible chhiar a phal lutuk, i inkhawm a phal lutuk, i nunpui leh i sawi chhuah te kha lawm a phal loh chu. Sunday tin kum tluanin i inkhawm a, in hmel en hi chuan in naupang vak tawh lo. Kum 30, kum 40, kum 50, Sunday tin kum tluanin kan inkhawm a, Pathian thu sawi thei lo in awm maw? Pathian thatna kan sawi thei lo kan ti maw? Enge i lo ngaihthlak thin? Biakinah enge i tih thin? Pathian thatna kan sawi thei lo, Pathian thu pawh kan hre lo a nih chuan enge kan tih thin a? Kristian kan nih angin enge kan tih thin a, inzawt thin ang u. Hla vak kal lo maw? Hla kal lo, a hminga Kristian, nominal Christian ka ti mai kei chu. Kan lo ni reng aniang. Burma ram buai velah chuanin thil hre thei deuh, Pathian thu zawt a, aih, Bible kha chhiar ve mai rawh tih ringawt a ni lo ania. Pathian a hmasa ber. Pathian thu i hriat loh chuanin, i i zawm loh chuanin e, i chhe tho tho ang. Ka ka hau lo cheu nia. Kei sawi pawp pawp zel mai a maw? Thalai ho bulah phei chuan ka sawi nasa thei lutuk hi ka hau lo cheu nia aw ka tih hi ngai leh thin a. Mic ka vawn phei chuan ka tei vut vut mai a maw? Kha nangni kha nangni kha ka tia ru thlah teu a tih ang deuh khan maw? Insual bikah pawh ka ngai chuang lo. Pathian thu a nih angin ka sawi mai nih chu maw? Point number chu ka sawi leh nghal ang aw. Hla vak kal lo, thleng thui lo te te ringtu ho kha, hlauh ngah deuh ho kha aw, hei chu a ha nuam pawh ka ti lo, ka ti hlei thei lo, ka chau, ka ro, ka thlarau a chau ti de de ho kha aw, in inhriat kha, tawngtai tlem deuh ho kha, chaw ei dawn leh mut dawna tawngtai thin ho kha, Kha chauh khan a ti chak zo lo che, i khawvel thil a lian lutuk a nih kha. Thil dang i ti i ngaihtuah nasat ang aiin Pathian thu i ngaihtuah tlem ropui si. Aw, chuta karah chuan Lalpa enge tinge ka chungah a thlen a va mak em te kan ti. Pathian te kan la maw pu le. Aw, Pathian tan hi chuan aw ka fanu ka fapa i va aa tak em min tih thin ka ring a ni chu maw. Point number chu ka sawi ang aw. Exodus bung sawm chang riat atang khan a ni a. Mizo tawngin ka lo chhiar leh par par ang a, a pawimawh lai kha chu ka thiam dan danin Falamin ka lo sawi leh mai ang aw. Tin, Mosia leh Arona chu Faro hnenah an hruai leh a, tin an hnenah, Kal ula, Lalpa in Pathian rawng chu va bawl tawh u. Faro-ah khan, Rawng chu va bawl mai rawh u, a ti a nih chu. Amaherawh chu tute nge ni kal tur chu a ti a, tin Mosia'n a pui a pangin, aw, naupang te nen maw, kan fapa te leh kan fanu te nen, kan beram rual te, kan bawng rual te, ber ah bawng hi engtin nge tu, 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 chaw, hme, tu chu dik leh hlauh hauh lo mai kha chu khalh kha tawng a ni lo maw? E, a ni maw? Umm tum ve tawh lo mai a ni lo lo hming ka rawn phuah thar dawn in ka hre tlat aw Beram rual te leh kan bawng rual te nen kan kal ang Lalpa hnenah kan kut ngei tur a ni si a a ti a tin ani chuan an hnenah Lalpa chu in hnenah awm ang hmiang in fanau te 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 nen chuan ka kal tir mawlh ang cheu le in ngaihtuah rawh u Thil sualin tiin tum a nih hi le, hnai lo ve, nangni mipa ho erawh chu kal ula, Lalpa rawng chu va bawl rawh u, a ti a. Chu chu ka rawn highlight duh lai kha Exodus bung 11, aw, bung sawm chang 11 kha a ni. Bung sawm chang 11 kha a ni a, engtin nge inziah hi hetah hian eheu, an, an nih chu an feh lam lam zik, zik nge zik lo, zik lo, mipa lawng lawng nan feh pei i Bawipa chu nan, nan, nan biak pei, dik maw? Nan dil mi chu chumi a si si tiah a ti, a ti a. Mipa chauh chhuak chhuah a phal ta nih chu. Mahse, Pathian thil tum leh Pathian ina a duh chu Israel fate an vaiin a ni, tlem a zawng a ni lo. An vaiin. Hei hi thil pahnihin kan ngaihtuah ang, mahni mimal thilah leh chhungkuaah kan ngaihtuah ho lawk ang. Aw. Kan zavai, nangmah pawh khan i rilru, i taksa, i thlarau tan Isua Krista chuan chhandamna famkim a hlen chhuak tawh a, chatuan atan Krista thisen a baw tawh a ni. Tiraw? Chatuan atan vawikhat a bua a, chuvang chuan a tawk, vawikhat kha a tawk, Isua kha a tawk a nih chu. I taksa, i rilru, i thlarau tan. Chu chu ni ta a, mahse Pharaoh chuan, Aw, Israel fate kha mipa ho chhuak sela pawi em ni? Pathian hma inthawi kha in duh a ni ber a ni lawm ni? A ti nih chu. Mipa chauh chhuak rawh se ti. Keimahniah hian, Ah, zu chu ka nghei anga, beer chu ka in ang. Aw, beer chu sual a ni hleinem. Uhhuh, compromise chi a ni lo. Compromise chi a ni lo. Heti hian ka ti anga, dik lo takin helamah sum ka la lut anga, hetah sawma pakhat ka pek tho chuan, uhmm, Compromise chi a ni lo. A dik lo. I chanvo a ni lo. I ti dik lo tih lam ai mahin dik lohna leh fel lohna a awm kha i chanpual a ni lo. Zalen kha i chanpual a ni. Lalpa vangin Pathian hming fakin awm rawh se. Nang leh kei atan Krista thisen a baw tawh a, mi zalen kan ni tawh. Nimahsela keini chu zalen lo ang mai hian, Aw, khawvel hi va har tak em maw? Ka buan, ka, ka hneh thei lo, kan ti leh thin a nih chu. Zavaiin inchhungkuaah zu vanga buai in awm ngei ngei ang keini ho hi zu hi kan duh thit thet lutuk a, in lo rui leh mai thin. Mipa ho te kha lo in leh khawlh khawlh a, zu in lah in sual ropui si. In in lo lah in in fel leh em em a, a in balance lo. A zu a in loh hi chuan a mizia hi chu tha lutuk. I mizia tha ang khan awm reng ta che. Zu in a tha lai sawi hi a ngai chawp thin a, sawi chawp a ngai. In thatna lai, kan thatna lai te in sawi sak a ngai. Aw, aw fuh thei lo. Kha vang khan i kha inchhungkua in hlim loh. Kha vang khan i kha chhung inkhawm pawh in neih theih loh. Kha vang khan i kha hmeh siam mai mai ah pawh in inhauh a ho lutuk. Kan chanpual a ni lo. Kha kha inchhungkaw awmna tur pawh a ni lo. Inchhungkua chu hlim taka awm tur te, Pathian avanga nuam taka awm turin Pathianin in tan a tuar zo vek tawh. Kan chanvo kan ta tur ni reng kha kan chang lo tlat. Kan in enfiah ngai. Chutih rual chuan chhungkua dam kim lo te, aw pasal te zu in reng mai, fa te vanga fa te zu in reng mai maw, fanu te party a kal reng mai, aw khang te pawh kan awm thei a, a kan awm em em ang tiraw, keini ho hi kan tam ve tawh a, party na ah pawh mi hmuh turin awm zuk tawh mai a tiraw, an khawvel tawh lutuk a nia. Umm. Chung tiang kan lo awm a nih chuan Lalpa kan chanpual a ni lo. Kraws ah min hnehsak tawh a, kan chhungkua kan zalenna te, ka mimal a ka zalenna te hi chu Lalpa vangin ka ta a ni tawh, mi zalen ka ni tawh tih kha kan ngaihtuah ngai a ni. Chumi chung chuan Pathian tan radical takin kal chhuah mawp mawp mai tur, tawngtai pawh kan ti ang, Pathian thu hrilh pawh kan ti ang, Lalpa vangin thil tha pawh kan ti ang, kan bei ngar ngar tur a ni ringawt mai a nih chu. Kan chanvo a ni, kan chanvo. Aw, khati khan kan duh tawk leh nge aw, ka zai teuh duh bawk sia. Umm, min hau hrep mai ten lo tih kha chuan a buai zo vek dawn a nia. Pathumna, aw zu chauh kha ka sawi a, thil dang ho pawh kha aw, aw, inkhawm tha peih lo fel inti deuh deuh ho kha. Sunday apiang a mut ngai, aw, Sunday apiang a handicap ka ti mai a, chhuak thei reng reng lo. Sunday handicap person ho hi Ha thlak deuh a nia aw. Sunday apiangin an chhuak thei lo re re. Biakinn an thleng thei lo maw? Aw, engpawh ni rawh se. Exodus bung sawm chang 24 atang khan ka chhiar leh dawn a ni. A pathumna leh a tawpna aw. In rilru chuan in ui e a tawp dawn a niang vo i awm e in tia. Ka sawi bel teuh thei a nia lungngai suh. Chang 24 tin a vawi thum nan. Tin, Pharaoh-a'n Mosia a kohtir a, a hnenah, Kal ta ula, umm, va kal mai rawh u, a ti nih chu. In beram rualte leh in bawng rualte erawh chu awm se la, tu leh chaw maw? In fanau te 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 pawh in hnenah kal ve rawh se, a ti a. Tin, Mosia'n, Lalpa kan Pathian hnenah kan inthawi theihna turin, inthawi theihna tur te leh halral thil hlan tur te chu nangin kan kutah min pe tel ve bawk tur a ni. Kan ran te chu kan hnenah an kal ve bawk tur a ni. Ran reng reng chu pakhat mah kan hnutchhiah lo vang. Chung zinga mi chu Lalpa kan Pathian rawngbâwl nan kan hman ngei ngei tur a ni si a. Kal zel a, nimahsela, Lalpan Faro thinlung chu a ti kho va, chhuahtir phal ta lo va. Umm, ka chhiar chin kha chang 24 atanga 24 to 27. Chang 24 atanga chang 27 kha ka chhiar a ni aw. Tah chuan ka rawn highlight duh chu kal ta ula a tia chang 24 ah khan kan chhiar ve leh dawn ange aw. Van buaithlak thin em che rawh u. Umm chu le Moses Moses in Bawipa kan Pathian hnenah mei ur thawinak leh thawinak dang hrang i a tul mi Ṭilva Ṭilva pawl cu nangmah in in ruahsak a ṭul ding. Cu hrangah Kan ṭialva pawl chu kan hnenah an feh thlu a ṭul a si. Pakhat hman kan tan tan ta tan ta aw tan ta aw pakhat hman kan tan ta lo pei aw aw in hrethiam vek tho umm a buaithlak hle mai mahse khatia ka sawi chuan eng nge ka sawi inchiang lehzualin ka ring a. Old Testament leh New Testament difference kha a danglamna kha kan hre vek tawh a, Old Testament ah chuan aw New Testament ka sawi phawt ang zawkin a aw New Testament ah chuan thisen buak inthawina tur atan Krista chu chatuan atan chatuan atan vawi khat a thisen a baw tawh a a tawk tawh. Thuthlung hluiah kha chuan Old Testament ah chuan kan hriat angin ran thisen a buak a ngai a ni. Ran thisen a buak a ngai a, an tu leh an chaw te kha kha inthawina atan an hmang thin a ni. Tiraw kan hriat vek tawh kha. Chumi tel lo chuan aw in inthawina tur ber ber tel lo khan va kal rawh u a ti nih chu. Va kal chhuak mai rawh u a ti. Pharaoh chuan mahse an duh miah lo. An duh miah lo. Mosian engtin nge tih? Kan ran rual te nen kan kal vek ang a ti tlat. Vawinia hian Isua ringtu in ti. Mahse Isua nena kal dun who never walk with Jesus and claim to be a Christian, you are not a good Christian at all if you don't walk with Jesus. Isua nen i kal lo a nih chuan maw Christian in ti ve chu enge i rin ber kha i chiang lo zawk a nih kha, in ngaihtuah chian a ngai. Chumi tel lo chuan an chhuak duh reng reng lo a nih chu. An chhuak duh reng reng lo. Lalpa Thlarau Thianghlim chenchilna leh Pathian awmpuina ka chang thiam lo, ka hre thiam lo emaw, sual hi a heti heti, hemi chin hi sual, hemi chin hi sual ti a i lo inngai nih chuan i ngaihtuah chiang rawh, i harh ngei ngei a ngai. Nu pakhatin min hrilh a maw? Fa nih fa neih avang hian nu nih tak avang hian kan thlarau lamah kan lo puitling sawt chuang lo a ti. A lo pian thar ngawt theih chuang miah lo a ti. Nutling tam tak an cheh deuh deuh hin lo nih dawn hi ka tia maw? Ang peih deuh deuh. An ringawt kha ka sawi a thil dang pawh a tam tiraw. Lal Isua'n nena kal dun tha pei mang si lo maw? Lalpa, hei hi min tih kan tawngtaina ah chuan kan chham teuh a ni lawm ni? Kan duh zawng hi chu kan chham nasa lutuk a, min pe tak tak se chu maw? I dawng seng lo ang, i chham ho kha, i dil ho kha, dil hnem thei ropui si. A tawngtai rei chhan pawh tiraw? Kan tawngtai rei chhan pawh kan dil hnem. Pathian hian nihna anga chawimawi ai chuan a dil hian kan dil tlawk tlawk mai ania. Mahse, Lalpa'n a rem ti enge What would Jesus do tih te pawh kha WWJD pawh a lar thin kha maw? Lal Isua'n heti hian engtin nge tih ang le tih ngaihtuah chuang lo. Aw, Lalpa'n min ko, umm. A, Pathian hi tha lutuk, Hallelujah kan ti. Kan lawm lutuk, God is good kan ti a, Amen kan phur lutuk. Pathianin mal min sawm, God bless the people, God bless the church kan ti a, oh a van ropui tak em, Hallelujah, Amen kan ti. God called us to do his mission, Pathianin ama a rawngbâwl turin min ko tih chuan, uhum, kei hi min ko lo aniang, hetiang ti tur chuan min ko lo. Kan hawisawn leh daih. A malsawmna chu kan duh a, a protection, a venhimna pawh kan duh a, a hna thawk tura min kohna chu kan ngaithla duh ngai lo. Ni lawm ni? Pathian koh ka nulat lai chuan min ko khawp mai, min pawl thin. Khami hun lai chuan Lalpan min ko. Mahse Pathian kohna awm lo hi in tam ngawt ang. Kal ta vel mai mai. Aw a, ka ti sual tih a inpawm mahse sawi chhuak ngam tawh si lo. Aw haw, kan tam viau ang ka ring. Lungawi, aw ka lawm e. Amah tunge ni ka lo hre lo. Aw, lungawi te kan ti ve vel a, a tha vek tho e tawh. Ka lawm e, ka unau pa tur a ni, ani pawh hnam te pa lo ni emaw. Isua neitu inti si, a kohna pawh hre hrang lo, Pathian aw pawh hre hrang lo, i lo ni nih chuan inngaihtuah chiang rawh. Lalpan kohna che nei ngei ngei ang. Bible kan en chuan Lydia-i pawh kha puan zuartu a ni. Puan zuartu, puan sen duk a intia Mizo Bible ah hian engtin nge Falam Bible a inziah ang ka hre lo va. Ani kha business woman a ni. Mahse, Paula kha a finance tlat a nih chu. Kan theinak zawn zawnah hian eng angin nge Lalpan min koh? Hna kan thawh chhan thenkhat te hi chu maw kan chhungkaw lo changkan deuh nan, lo chawisan deuh nan. Bible chuan engtin nge tih? In ei pawhin, in in pawhin in tih apiangah Pathian ropui nan ti zel rawh u ti alawm. Keini chu a kan kan puar nan kan ei. Kan pum a lo khah deuh nan kan ei. Kan ei chak te kan ei pawp pawp mai. Ei luat hi sual a ni tih Bible chuan maw? U Dennis-an a sawi hi ka hre reng a, ei in a insum thei lo viau chuan thlarau lamah i hniam a ti. A dik ka ti. A dik ka ti lutuk. Chawnghei tawngtai nei ngai lo in awm chuan ngei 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 ro, tawngtai ngei ngei ro, chaw ngeiin tawngtai ngei ngei ro. A chhan hi ka hmu fiah lutuk. Nizanah Mizo Church ah ka lo sawi tawh a. Kum eng emaw zat kal ta, kum nga, kum ruk vel a ni tawng a. Pathian hnenah ka inhlan nasa lutuk a, aw ka inhlan ve, Lalpa min hmang rawh, min hmang rawh ka ti, min Pathian hman lo ni ka hlau lutuk a maw. I hmanrua, i instrument ka ni ve duh ka ti nih chu. Ka tawngtai nasa lutuk. Chutih hun lai chuan Pathian aw ka hrefiah thei si lo a, 11 days fasting ka nei. Ni 11 fasting kan nei nih chu. Chawngeiin kan tawngtai a, prayer mountain ah kan kal thin a. A eleventh day ah tak chuan a ni 11 na tlaiah ni a tla tep tawh, sunset a mawi lutuk. Tlangah kan chho a, kan tawngtai zo tawh nih chu maw. Guitar pakhat leh water bottle pakhat lian deuh kan keng. Nilengin ril a ṭam thei sia tui kan in teuh teuh a maw. Tui kan in teuh zel a. Kan bang kan haw chho ta. Chutah chuan ka ril a ṭam tawh bawk si. Kan ei chak zawng te kha kan ngaihtuah, umm vawiin chu fasting a zo tawh bawk a, kan ei anga kan tia kan inngaihtuah nasa lutuk. Kan mitthla chuan an ṭam, aw an ṭam a zik no te te tawh kha kan ei chak ber a nih chu ka ṭhiannu nen hian kan suang tawh, aw min vak loin kan chhum a, kan kang anga chaw nen kan ei tawp dawn nia kan tia ka kan ei chak lutuk a maw. Chutih lai chuan kan chho bek bek a, ka sirah hianin aah theipui, theipui hi eng nge an tinge kan sawi? Theipi ah van awlsam ve mawle. A inang reng mai ni zu thei aw theipi chu ka hmu a, a rah teuh. A rah tuar a nih chu, fasting a zo tawh dawn a, chuvang ei tur ka va zawng. Lali chuan theipui a hauh hlum ang kha a ni lo nia, aw khatiang a ni lo nia aw, I'm not like Jesus. Ai Maruati tikhan ka va zawng a nih chu ei tur pakhat mah lo awm lo, a rah chu a rah a, pakhat mah hmin lo. Lalpan min hrilhfiah chiang Thlarau Thianghlimin min chhun nghal zawk mai nih chu ka nun hi maw. Lalpa tan ka ti ve ka intih hnem teh reng nen khan ei tlak a hmin i chhawp em tih zawk kha min ngaihtuah tir a nih chu. Min va han sawp chiang tak aw Lalpa min ngaidam rawh ka ti. Kha kha nih kha fasting ka neih chhan chu tih kha ka fiah ta nih chu maw. Lalpa tan tih hming pu chuan rawng ka bawl a ka bawl nasa lutuk a maw. 2011 atang khan speaker ka zui kual tawh. Rei tawh lutuk. Chumi hma deihin thu te ka kum 14 ka niin thu te ka sawi vel. Ka sawi tan tawh. Kum 14 chauh ka ni, ka naupang lutuk. 14 ah chuan teenager kan ni chauh a nih chu maw. Debate te kan nei thin. Ka thian te kha Hindu te Muslim te an nia. Debate kan nei thin. An debate nasa thei lutuk. Kan ti nasa thei lutuk maw. Ti ve nia ka ingaihna zawng zawng kha Pathian Thlarau Thianghlim in min rawn hrilh a, i ti teuh a, rah i chhuah teuh. Mahse a hmin em tih min rawn zawt a nih chu. Ka thinlung a na lutuk, Lalpa, ka hun zawng zawng ka van ui tak em, a hmin loin ka lo chet pawp pawp a, aw, a eitu tan a van tui dawn lo. Mikhual i nei a, chaw hmin lo pe teh, an vawih pung pung mai ang. Ni lawm ni, kan ngeih lo, thil hmin lo kha maw, chaw hmin lo kha pum a na duh lutuk, kan taksa in a zo lo, keipawh ka kua te a tha lo a tikhan ka buai mai. A hmin ei tlak. Kohhranah pawh kan ti teuh ang, Kohhran hruaitute pawh kan committee ang, kan meeting ang, thalai pawl pawh ni sela, kan ti teuh ni lawm ni? Mahse a rah eng nge? Bible-ah chuan Johana bung 15 chang 16 ah chuan, Nangnin mi thlang lo a ti Pathianin, keiman ka thlang cheu a, va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat bawk a che u ti. A ruatin min ruat. Chumi avang, chumi, hemi bung leh chang hian min la chhuak a. Kei chuan Pathian hi thlan ngaihna pawh ka hre lo. Mahse amah zawkin min thlang a, a fa atan min pe a, min ruat a, rah chhuah turin min ti nih chu. Ka theih tawp ka chhuah emaw ka tih laiin a hming a mawi chauhin ka ti. Chu chu ni kan tih tak chu maw? Lal Isua ring ni bawk si, inthawina nung Lal Isua Krista hriatna tak tak leh pawm tak takna nei si lo, a duhdana nun tum chuang lo hian kan awm mai mai. I nun in check rawh, i ni ngei ngei ang, a then chu a pawi lo, a then chu a pawi, pawi leh pawi lo ringawt kan ngaihtuah maw? Sual hi America ramah i awm avangin sual a danglam lo. Bible-a sual chu khawvel pumpuiah sual a ni tawp mai ni. Khawi emaw ni ramah a tha an tih avang te, an pawisak loh avang hian sual hi sual a ni lo a ni reng reng lo. Sual hi a engtik lai maina a tha thei lo. Bible-in sual a ti chu khawi hmunah mah tha a ni lo. Thi, thi, thihsan daih pawh ni la, tha a ni thei lo, a inthlak thei tawh lo. Sual chu sual a ni, according to the Bible. Mahse keini chuan Mizorama kan awm chuan Mizoramah chuan sual dang daih. America ramah chuan sual a dang leh daih. No! We're not supposed to compromise. Sin chu sin a ni tho tho. Chuvan chuan eng nge sual i tih? A ni hi chu sual langsar a ti a, ti re re suh, i sual ve tho. Sual chu sual a ni mai. Thil tha lo Pathianin a tih chu tha lo a ni mai. Chutiang chutiang ang chuan kan rilru siam ila, Lalpa nena zalenna famkim nei a, a rawngbâwl tura koh chhuah kan ni a. Vawiinah pawh hian awmna hmasa nei kan ni a, then chu Malaysia, then chu Delhi atang te, ah hmun hrang hrang atang ten kan lo kal ang. Lalpan hetah hian maw, ah Pathian a va lawh a, Pathian hi a sunglawi tuk kan tih a tha vek e maw? A tha lo a ni lo Pathian kha mahse a dah chhan che eng nge? To divide ourselves, to separate ourselves from our own people? Keimahni leh keimahni awm hrang tur te in maw? Ni lo. Pathian rawng i bawl theih nan zawk a ni hmasa berah chuan. Ka miten ka rawng an bawl theih nan a ti tlat. I mimal nunah enge i harsatna, enge i struggle mek ka hre lo. Pathianin chung ata a lak chhuah duh chhan che chu a reason i zawng dawn a nih chuan a kan khawngaih thlak tawh, kan chhungkua a mualpho thlak tawh lutuk tih vang mai mai a ni lo. Ring lo mi pawh khawngaih thlak an tam lutuk. Mahse Pathian chuan ka miten ka rawng an bawl theih nan a ti tlat. Enge i struggle ka hre lo, kei pawh ka struggle nasa lutuk, full time in rawng ka bawl tir thla ruk chhung hi ka struggle, ei tur in tur engmah ka nei lo, mahni a awm ka nia maw, engmah ka nei lo, bill pek ka ngai, nangmahni ang chiah tho in ka awm alawm, harsa lutuk nula ka la ni zui, nula a that hmel bik reuh nula han tih hian maw kan ti vel a nih chu. Mahse, Pathianin min thlang a, a rawngbâwl tûrin min ruat bawk a ni. Min ko bawk a ni. Keini, keini zo hnahthlâk zawng zawng te hi inngaihtuah chiang ang u aw. Kawm kil kar mi Lalpan min rawn zawng chhuak a, Buddhist, Muslim, Hindu ina min, min awp behna kil kar te ah Kristian kan lo ni ve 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 a. Kawl ramah pawh ni se ni lo mi Buddhist ramah, Mizoram pawh ni sela Hindu lalna ramah kan awm. Mahse engati nge chanchin tha kan nei a, mak tak mai America ramah kan lo thlen. To, not to divide our, ourselves, to divide from, to divide ourselves, not to separate our, ourselves from our people. Divide and rule policy hi hmanah khan an lo apply tawh thin. Chutiang chiah chu Setana'n hmanrua a rawn hmang thin. Inthen darhna kohhran a tam a tam lutuk hi ka rawn beidawng a ni. Kan inthen reng ho te te vang hian kan inthen a. Mahni thu kan duh ropui si. Mahni in kan thu anga thil a kal loh chuan kan lungawi lo nghal zung zung mai a. Lungawi rawh! Lawm rawh! Ti reng suh, phun reng ni suh. Mite hnuaia kal dan pawh zir ve rawh. Hruaitu kan ni vek thei lo, chutiang vekin, chutiang ang ni vek tur chuan Pathian pawhin min ko lo. A then chu follower rinawm tak ni turin Lalpan min ko a nia. Leader hi kan ni vek thei lo a nia aw. Hruaitu nih tum ngar ngar hruaitu nih lo chuan tumah zui thei lo. Chapo. Jakoba bungli chang rukah chuan maw Pathianin hetian a ti, Pathianin mi chapo te a do dal a ti. Mi inngaitlawm te hnenah a khawngaihna pe thin a ti nih chu. Chuvang chuanin vawiinah hian mi chapo duh duh dahna Lalpa che tir tum maw? Chutiang kan awm a nih chuan ringtu inti ve si, mahni thu thu a Pathian control tum i nih chuan Pathianin a dodal che. Bible-a inziak alawm. Chutiang mi kan lo ni hlo nih chuan mi chapo te chu Lalpa'n a dodal inngaitlawm te hnenah a khawngaihna pe thin. Pathian khawngaihna hliah khuhna hlut zia hi inhriatthiam ka ring. Chuvang chuan chutiang anga kan lo awm a nih chuan sim rawh, sim hmak rawh, a zahthlak lutuk. Ringtu i intih ang ai khanin i nun kha a hmu a hrehawm a nia. Tak tak. I thawmhnaw chu a tha, i thinlung chu chhia. I hna pawh a tha, i thinlung chu chhia. A ni tawp. Tak tak a nia aw. Ka ka sawi leh bawl bawl a kha, ka rawn melh deuh bik te kha lo ka ni niang a lo inti zut zut su. Ka rawn melh cheu vang khan in ni tihna a ni lo. In lo inrin hlelh ui ha, keimah ka niang i ti ni chuan i ni tak tak ang. I inngaihbel kha a dik ang a ni, kan nihna lo chu inngaihbel a har lutuk. Umm. Lalisua kha a tawh berah chuan Lalisua kha a hun laiin a zin kual a, rawng a bawl kual a, a tawh berah chuan. Mari leh Marthi te hnenah an va leng lut a ni. He thu hian min han chhuah zalen leh pek a nih kha maw? Kei chu maw chhuahna hi ka duh lutuk. Kal chhuahna hi ka duh lutuk. Zalen kan ni tih hi ka fiah tlat a maw? Ka lo zalen lo thin, min phuar tu a tam lutuk a maw? Ka lo zalen lo thin a, khawvel hi ka hmu thim rup. Ka ta ka chenna turin Lalpan min dah eng nge maw nuam lo taka ka hman reng bik ang le ka ti tawh maw? Marthi kha a lo buai ve, Lal Isua leh zirtirte ei tur kha choka kitchen ah a va siam, va buai. A unaunu Mari lah khan Isua thusawi lo ngaithla heuh heuh, Isua ki bulah lo a lo thu mai mai. Marthi thin a rim tlat, Isua hnenah va kal. Lalpa, ka unaunu hi hau rawh ti nih chu. Hrilh rawh hei, ka buai teh reng em, min puihna chang pawh hre lo. A va vui a nih chu maw? Lali chuan engtin nge tih? Marthi, Marthi, thil tam tak i ngaihtuah a, i buai a nih kha ti. Thil pakhat chauh a pawimawh ti. Thil pakhat chauh a pawimawh, chu chu Marin chan tha chu a thlang a, chu chu laksak tur a ni lo ve ti nih chu maw? Thil tam tak chu kan ti, mahse Lal Isua ke bul a awm si lo. Umm, kan point pathumna kha kan hria ta rawh. Lal Isua ke bul a awm si lo. Lal Isua'n enge ti tura min tih pawh ngaihtuah hman lek lo in, ka Marthi pawh kha erawng a va bawl, thil tha lo a ti em? Ti chuang lo, Kristian tho a ni. Ni lawm ni, Lal Isua ring tho. Mahse, ni awma a rin rin kha a lo va ti pawp pawp a. Mahse, Lal Isua'n enge sawi? A thu ngaihthlak a duh ber. Amah nena len dawn, amah nena inpawl a duh ber. Pathian be khat deuh in awm em? A ngai tawh ngawt ang che u. Inbiak khat hi chuanin e, nupa pawh hi an hlim tak tak lo. Motor ah chuang dun reng ula, inbe lo kawng tluan ula, ka nupui chu eng nge maw thinrim chhan le, tum leh ta. Hmeichhe ho hi chu nuh hun hun an tum a, four seasons in a day an tih ang deuh u. Ni lawm ni teh rawh u. Chi miah lo a nia aw. A in haw hunah in nupui te kha in lo hnem deuh dawn nia, pa ho an nui ring lutuk tunah khan maw an hrethiam tawh an hrethiam lutuk four seasons in a day tih kha an hrethiam lutuk hmeichhia chu. Zingah kan tho a, kan mood a off nghal em em ringawt mai ni. Tum bur eng nge mumang lamah pasal ten min lo beng hrep nge tih pawh hriat lo maw. Ah, puan emaw thawmhnaw tha deuh thar deuh an ei hlim leh em em a, thiante nen mi chanchin an sawi a, thinrim leh em em a. Aw, ah, a mak a ni tawh eng pawh ni sela. Lalpa aw hre thin leh Lalpa nihna len dun kha Lal Isua'n thil pawimawh ber a ti tlat. A pawimawh ber Lal Isua ke bul awm hi i hmaih a nih chuan maw? A pawi viau ang. Ah, Lalpa tana tha lawm tih chu a tha tho e. Kei pawh khatiang khan Lalpa rawngbâwl turin ka lo inpe ve vak vak a. Mahse, a tawpah chuan, If you don't walk with Jesus, kalna tur i bo hma ngawt ang. Ui ti nge na ka hre lo. Umm. Kan ti leh thin a ni. Chuvang chuan khami point pathum kha kal hla vak lo a tawp nan aw ka khaikhawm dawn. Kal hla vak lo ringtu thil dang zak kep nei ka tih kha zak hnuaia hetia thil dah pah a hetia ban phar tum ang kan nih chu. Kal hla vak lo ringtu inti ve tho kan nih chuan i sim a hun, i chhuah kha i ta, i chanpual Pathianin hmun tha ah, ram tha ah a rawngbâwl turin a dah duh che. Umm. Pahnihna ah chuan kan zalen famkim lo maithei, kan chhungkua, kan pasal, kan nupui, kan fate kan buai maithei e, in chanpual, kan chanpual chu kan zavai chhuah zalenna hi ni. Chutiang tur chuan Lalpa hnenah kan awm lehzual a ngai a ni. Pathumna ah. Inthawina, Thuthlung hlui huna bawng rual te, an ran rual te tel lova inthawina an nei thei lo ang chiah khan Thuthlung thar fate kan ni a, Lal Isua Krista tel lo chuan engmah kan ni lo. Chu chu kan inhriat a ngai. Chumi tur chuan Galatia bunga chang 16 ah Thlarau va awm rawh u ti, walk by spirit a ti. Thlarau va awm rawh u chu tichuan tisa chakna chu in zawm dawn lo nia, in flesh kha maw, in tisana kha i in in va zawm dawn lo nia tih nih chu Bible in maw. Chuvang chuan kan thlarau ah chawma kan kan spirit ber kan feed a ngai, nitin chaw i ei ang chiah khan kan spirit ber kan feed a ngai, Pathian thu sawi chhuak thei tur phei chuan tam taka I ngaihthlak a, i hmuh a ngai a nih chu maw? I in train a ngai. Hetiang laia army ho te hi hetah an an battle field ah maw? An battle field ah khan an va zir chawp ngai lo. Tiraw battle field ah ui khawi lai hi ngip silai kahna, khawi lai ah meithal kahna ber an ti ngai lo. An kal hmain an in zir lawk vek, an in train vek. Chutiang tur chuan harsatna hmun I hun harsa te, i hun hrehawm te, thihna hmunah te, Lalpa'n heti hian thu min pe tia i sawi theihna turin chung i tawn hma atang chuan hetlaiah Sunday-ah pawh intichak turin i lo kal a nih hi. Fel zir, fel intih felna a ni lo, thawmhnaw mawi in inhmuhtirna lam a ni lo. Hun harsa i neih hunah, battlefield-a i awm hunah chak tak leh huai taka I battle kha i win theih nan, i chak theih na atan kha kha kan tih tur zawk a ni. Lal Isua ringtu inti, Lal Isua ke bula awm ngai lo, a aw ngaithla ngai lo, a kohna pawh ngaihtuah lo, a tirhna pawh kal chuang lo kan nih chuan vawiinah hian a Isua chu ka ring a, mahse harsatna a lo thleng a, umm Lalpa hi ka tawngtai a ngaithla lo ti pawl i ni mai ang. Pathian hi a va mak em em ve, ringhlel reng pawl i ni mai ang. Umm, chuvangin hemi point pathum hi thahnem ngai deuh thluk sei tawkin thluk thei ila, naktuk thleng vel thluk ila ka thahnem ngai lutuk maw? Chutiang ang chuanin keimahni kan lo harh thar a, kan inhmangaihna te lo pun a, Krista tana mi hrat khawkeng, mi chak, Kan rinna dinchhuahpuitu, rin dinchhuahpui ngam ringtu kan nih theihna turin kan thu kan hriat chian a ngai, Pathian thu kan hriat chian a ngai, Lal Isua bulah a ke bulah kan awm a ngai, kan biak tam a ngai, min biakna a thu pawh kan chhiar tam a ngai. Chutiang chuan kan mit te, kan beng te hian, kan mit hmuh leh kan beng hriat ten kan thinlung a khawih thin. Chumi kan thinlung a awm chu kan va chet chhuahpui thin a ni. Chet chhuahpui tur Pathian thu tha i duh chuan i mitin hmu hnem la, i bengin ngaithla rawh. Thil dang ni lovin aw. Chutiang chu ni sela ka sawi chuan a tam lutuk a maw? Ka sawi seng lo. Ka sawi belh zel chuanin in mu thlu vek mai ang. Umm. Khati chin kha ni rawh se aw. Kan hlawk tlangin kan hria em ka hre lo. Mahse kan hrethiam tlang turah chuan kan ngai a aw. Aw tleirawl ho chuan hrethiam awm lo mang i aw sap tawng khan ka sawi ka sawi then ang kha ka tia. English khan ka lo zeh theihnghilh daih leh nghal a. Nu leh pa ten in hrethiam a, in fa te lo hrilh chho ngei ngei ang che u. Umm kan ti ngei ngei ang a, i ringtu mimal ti tawp a Pathian thu mi hrilh kha deuh kan nih chuanin a sawi tur a va han tam tiraw. Kan ti kan tih loh hi a tam lutuk a maw? Lalpan min ko min ko a ni tawp a, aw fiah nghah te kha ngai lo. Lalpan a thu malsawm rawh se. Kan tih thut mai loh chuanin maw a tawp thei lo, ka tawp thut a nih kha. Fiamthu chu ka thawh lo tiraw? In nuih a zah hi eng nge chhan pawh ka hre, ka thusawi an nuih a za leh thin hi maw a chhan ka hre lo eng eng tak hi nge mahse a tha vek e. Fiamthu ka thaw maw ni le aw tih te ka ingaihtuah thin a ka thil sawi thiam loh luat ah hian maw ka zai dawn a track in ka zai hmasa ang a mic hi ka hmang thei tawp mai em helai mi hi maw.